Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te vawiin ni 15 zirtawp ni Sahmul phah thla kum 2024 hian duhsakna chibai kan buk a cheu. Tun tumah hian tukin zinga truck lian chi Haiva Tipper-ina chhiah tlanga in chenna in luah lai a sut chhiat vek laia he vanduaina thleng kara van neih thlak tak maia he in luahtute chhungkua nupa leh an fa naupang te te pahnih pakhat zawk phei chu hnute hne lai van neih thlak taka an him dan chungchang chhiahtlang khawtlang hruaitute kan biakna kan ngaithla dawn a ni. Chhiahtlang South VC Secretary Pu Lalhmunmawia Ralte kan be dawn a ni. Ka pu chibai le. Chibai le. Kha tukin lamah truck lianin in a su chhianin kan lo hria a, khami chungchanga kha report Zoram mipui hriatah min pe thei em kan rawn tia. A ni maw? Umm. Tukin za zing dar ruk leh minute 40 vel khanin kan hria maw? Umm. A bula an thenawm tena an sawi hmangah eh a la zing kar fu mai a heng laiah chuan umm a in hi Pu Lalremliana Serchhip Sub Headquarters yma Vice President Pu Luna U Aw. Pu Lalremliana in a ni a, anmahni hi Chhiahtlang veng chungah khitah an awm a. Tichuan Chhiahtlang chhim venga a in Assam type a nia maw? Aw. Hei hi Chhiahtlang chhim venga mi in dang thar Pu Lalpan Dika te chhungkua hian an luah ve a. Umm. Fa hi Pu Lalpan Dika te hian pahnih an nei a, an nupa leh an fa pakhat phei chu hrem te a la nih chu. Aw. Fa te reuh te te pahnih an nei tihna a nih chu. A kha nia i sawi in hriat tawh ang khan truck khi haiva a nia. Umm. Hei a bulah ka awm tawh lo a, number khan sawi mai dawn a ka sawi thei tawh lo a. Aw. Umm. Kha khan a rawn su ta a. Hetah an thenawm an inchhak chiah hmar lam chiah mi Pu Zalian vela te kawta Sintex liter 1000 an dah kha an hman lai kha a rawn su keh darh thla vek a. Umm. Chuan electric ban a rawn su thlep thla leh vek a. Aw. Tichuan Pu Pandika te inluah lai chu a su darh thla ta a ni. Aw. Mahse vanneih thlak a, a mak ang reng bawk a. Pu Lalpandika te hi an la mu a ni. Umm. Hei kan veng lam hi chhim veng hi a hniam a, ṭiau chhum te hi thlasikah chuan a zing rei a. Umm, mi hi kan tho hma lutuk lo a. Umm. Kei pawh min rawn hrilh chuan ka la mu tho va. Umm, a nupui leh fate pahnih hi kum an mu a, amah Pu Lalpan dik hi thutthleng seiah a mu ni awm e. Umm. Ka khat khan a rawn darh thla ta chuai mai a. Umm. An au chel chul a, in thenawm ten tlan vat a. Khami in rel chim hnawk kar vel atang khanin him pialin an zu chhan chhuak thei a ni. A van neih thlak khawp mai. Ani chu. Kawng thlang lam ania an in hi hmun awih ve deuh chu ninna a awih chhe lutuk a ni lo hlauh a maw? Umm. Khan an kawmthlang a tengtere kung lian deuh khan a lo dang bawk a. Umm. Motor a hi a tlan tlang chiah lo a, electric ban a sut vang te pawh a ni maithei a. Umm. Kawngthlang lama dak deuh ruauin a glass te a keh ve nuai a. Umm. Vai truck nia kan ngai mai a. Umm, an tih dan thin pangngai ti mai ila. Vai ho chu pawi an han khawih hian mi ram te nen hlauthawng ve thin a. Aw. An lo tlan bo a. Mi eng zat nge an nih a, eng nge an nih, an rui nge eng nge pawh kan hre lo a. Umm. An chin hi kan hre rih lo a ni. Umm. Tichuan Serchhip Police Station hi kan piah deuh lawk sawn a ni a. Hriat angin Serchhip leh Chiahtlang chu town khat kan nia Police ah Kan vote hriat tir nghal a, khan police an lo phei a, tul ang ang te an rawn ti a. Umm, Pu Lalremliana a innei tupa ber kha FIR an ziah tir a. Tichuan a victims dang a inluahtu te, Pu Zalianvela Sintex chhia te, electric ban chhia te maw? Aw. Bialtu JE kha thenawm hnai ami tho a ni a, khangte kha a victims dang te an ni ta a, khang kha chu statement ah an ziak lang vek tho a maw? An tawrh dan a kha, an bungrua leh an thil chhiat dan zawng zawng leh anmahniin an tawrh dan a kha chu FIR Neitu, Aw, Electric Department erawh chu FIR ziak ve tho turin an ti a. Umm, Pu Remliana leh Electric Department JE chu Police Station-ah phei ve a, ziah fel ngaite ziak fel turin an inti a. Chutiang vel chu kan thlen chin a ni rih e. Umm, Pu Mahmun, mihring vanneihna san zia kha tiraw? Nia, a mak khawp mai. Enteh, hliam an tuar em? Tuar lem lova, inneitupa ber Pu Lalpan Dika hi chuan ka dar vel leh eng emaw vel hi nuam lo chu a tia maw? Mahse, enge medical check up te an la nei lem lova, Hetia keinina pawn langa kan han hmuh danah chuan na lutuk a ni lo ang a, Pathian zarah han tih theih tur ang chi chu nia. Amaherawh chu medical check up te han nei sela chhungril lamah effect a nei em tih vel chu kan hrethiam ve rih chuang lo va. Aw, an him tha ang reng a nih chu kan han hmuh mai danah chuan. An fate kha pakhat kha fasen te a hnute hne lai kha la nia chuan pakhat kha. Pakhat kha eng rual vel nge? Eng rual vel nge an nih chiah ka hre lo, a la te viau ang. A la naupang ang tih kha hriat thiam theih mai a. Umm, a laia kha. In dang thar ve deuh chauh an nia maw nghe nghe a. Aw, a in kha su darh vek, a zuk hnawl, a zuk hnawl thui em? Zu hnawl thui lutuk lo chu a truck a chu electric ban an su kha kawng thlang a dak deuh vur chuan a ding ta maw? Eng nge a ke vei lam, a ke hma lam tlema a rahna lai pawh kha lo ko deuh ta a. A break ve deuh hman pawh ni maithei ni. Amah motor khan tlang thlak pui chu ni sela, a inchhunga awm inluahtute chu an ngaihtuah awm viau theiin a rinawm a maw? In khan a tluk darh thlak pui a ni ta deuh mai a. Amaherawh chu i sawi ang khan mihring vanneihna san zia chu Khami a inrem thing zai leh eng emaw vel han in kawkalh nuaih kara an han him phian thei laia kha a mak a ni. Chulai chu lawm insawi hmangah khan an vanneihna a sang tak meuh meuh a, an lawmpui awm chhiat an tawh rualin an lawmpui awm tak zet zet a. Khalai kha enge ni anmahni naute leh khami a nu vel te kha lak chhuah te an harsa em? An thenawmpa khan a sawi a, khum hnuaiah te an lo awm a tia maw? An khum te khan a lehpui ni awm tak a ni. Harsa lutuk chu ni lo a ni awm e. A motor khalhtu ni awm tak pawh a chhak lam Pu Zalian vela te in bul Sintex a sut chhiat sak ka tih te kha maw? Kha mite in bul lama ding kha chu ka hmu a, mahse Anmahni in neitute kha buaipui an ngai si a, ka lo ngaihsak hman lo a. An han inti fel ah khan hmuh tur an awm ta lo a ni, a ti. Tichuan chumi hnu velah keini a khawtlang hruaitute kha chu information kan hmuh a tikhan kan kal ta kha nia maw? Aw, i Pu Mahmun, helaia i report siam ni e, i lo ak mai lo ta, i chanchin bumi lam min rawn thawn ah hian maw motor registration kha number RJ14GN 9384 Aiva Tipper a ni ta a, chuan motor hi Jaipur District, Rajasthan State register niin Vahan atanga a lan dan kha chuan document zawng zawng deuh thaw kha a thi a invalid vek tawh ni khan a lang bawk tih kha a ni a. A ni maw? Umm. Khalaiah khan enge kha Tipper-a kha khalai company velina an hman kha chu ni lovin em mi niang tih laiah kha ngaihdan in nei em? Nei chiah lo. Kawng siam. Umm. Aw, enge an thil phur kha silpawlin in an khuh vek a maw? Umm. Mipui kha chuan kan khawih lem lo va. Umm. Enge an phur ang le te kan ti mai mai a. Heng motor ho hi chu cement hian phur tlangpui a, cement a niang a, an phur hi a ti vel kha. Aw. Kan rin dan kan sawi vel mai mai a ni. A chung chung tal te chu khawtlang hruaitute chuan in han bih hram lo em ni? Nia, police hi kan awm nei hnai tho va. Ni e tera, a him mai e. Tunah hian keimahni hi VCP nen hian vawiinah department lamin aw central lam a nih nghe nghe ang chu special gram sabha nei tura min tih vang hian kan buai em em a. Police ho hnenah Chu a inneitute FIR te keimah kan ziah sak thuak thuak a, tikhan Police te nen kan inbe thuak thuak a, an tih dan tur te an han sawi a, hna tul dangah kan pensan leh rih a tunah hian maw? Helaia Puma hmun report pakhatah hian maw a khaltute hi an thiante motor ah pakai nghalin Serchhip lam panin an inzui phei an thiante motor Hyva tipper lianah tho An tlan bo nghal niin hmu hmasatu thenkhat chuan an sawi tih hi nia. Hei hi. Kha khulaiah pawh khan sawi rik ka hre deuh aw. Umm. Eng pawh ni sela kan police lam te pawhin an chhui chhuak mai turah ngai ta ila tiraw. Ni e, chhui chhuak mai ang. Umm. Ni e, khalaiah khan khami chungchangah khan han sawi hmaih emaw han sawi rik leh duh hrim hrim i nei em? Nei em em lo a, chutih rual erawh chuan hei yma mite kan nia. Hetiang hunah hian rikrum thil leh vanduaina lo thlen hian Mizo nih hi a nuam thin ang reng mang e tih te chu tukin ka rilruah chuan a lang deuh a. Kan pawngkhawm zung zung a, veng hla tak tak chhim vengah chhim venga thil thleng a ni a. Hmarveng lam kilometre sarih vela awm kan uaima hruaitute pawn rawn lang nghal zut zut thei a maw? Aw. Engtin kan join uaima hruaitute ka tiang kha kan hmuh khan ah Mizo tlawm ngaihna dal tawh chuti khati thahnem ngaih luatah te kan han ti fo na a. Aw. Mizo nih hi chu lo la nuam a nih hi. Tlawm ngaihna hi chu hmuh tur a la awm zel a ni. Tih lai te kha tukin chu ka rilru ah a lian ang reng a. Tin a victims te an la naupang ve a, in dang thar an hlauthawng em em mai. A ni dawn lutuk. An thi teuh lutuk kha maw? Khalaia khan lainat awm ka ti a. Eng emaw ti taka an inluah lai ber an neih ve chhun, inluah tur an neih ve chhun. Hetianga mit khap kar leh kan chhe vek mai hian khawngaihthlak a. Aw. Nge hetiang te hi sawrkar lam atangin tih dan a awm em phei chu ka hre miah lo va. Hlau hlawp an han awm hrim hrim mai te hi a man a sang awm mang e tih te ka ngaihtuah na kan sawi vel mai mai a nih chu. Aw ngaw rawh puma hmun a Nupharna ang reng kha kan ti ngawt na, zawh hmaih che ka nei tlat mai. Khalaia kha engtin nge a bung khatiang in chhia leh khatiang vela kha singsak vela khawtlang hmalak dan tur in rel hman tawh em? La rel hman tawh em? Aw, branch yma hruaitu te kha an kim vek a, an han sawi ho nghal a. A bul deuh lawkah hian yma run kan sa mek a maw? Aw. Yma run satute pawh vawiin chu hemi tihfel hma chu thawk lo ila, sengfel ngai zawng zawng te sengfel sak ila an ti a ni. Tichuan a in hlut zawng te kha in neitupa Pu Remliana ho khan police te khan a awm ang vel te an chhut a. Tichuan in luahtu ten enge an bungraw chhia Hemi hlut zawng awm vel te kha chhut leh mek lai vel khan keinin kan kalsan ta a ni. Umm umm tul dang in nei sia tiraw. Tichuan a in luahtu te kha ni en khawngaihthlak khawp mai an rilru pawh a la mang ang dawn lutuk a an khawngaihthlak a tia. Nia an naupang bawk sia maw. An ni kha an nu leh pa ten fin mai thei tur chi nge khawtlang ina in luah tur dang han dap sak mai tur ang chi ni ang. Umm veng chhungah hian a nu leh pa te an la awm tho a maw? Umm an infin leh rih mai turah chuan kan ngai deuh va. Aw aw. Thingtlang ania inluah man te hi a to lutuk lo avang hianin in satu te hian midang mi hrang luah tura han sak kep emaw in hran va sak emaw lam hi kan la uar lutuk lo va. Inluah tur te hi a eng emaw han phian thin a maw? Chuvangin an infin leh rih turah chuan ka ngai mai. A nu pawh hi kan naute an nia maw? E, a nih tak chu. Umm khalai khan puma hmun thil pakhat han sawi zui lawk duh kan nei deuh a, nang pawn ngaihdan i neiin ka ring a. Hei hnam dang te hi Mizoramah ni e kan inkal pawh lo thei lo a, umm vai ramah khuan tia accident leh eng emaw an tawh hian umm mipui hian eng khaw sawi set set lo hian an sawi sa chiam mai thin a, driver leh motor a chuang te. Hei vang hian Mizoramah hian khatiang tur kha emaw tih hian an tlan chhe mai thin ni hian a lang a, helaiah hi eng nge i ngaihdan deuh hrim hrim? Hei hi a tha lo ka tia. Lirthei ei tunah vai ho te pawh Kan han tia kan mamawh, kan nitin mamawh engkim maw kan insakna bungrua engkim rawn phur tu an nia. Kawng tha siam tur te an hmanrua an rawn phur lut a. Helaiah hian tun hma kan ngaihdan lirthei van laia tute emaw han rik deuh buan buan maw? Khatiang ang chi hi chu a awm pawh hi awm vak tawh lovin ka hria Mizoramah hi chuan. Tin hei pawh hi hei hi kan bansan pawh hi hunin ka hria a. Vai ho te pawh khuan ching tawh lo sela tha hi ka tia. Tumah hian tih luihna avangin mi pawi hian va khawih lui lutuk lovang tih hi ka ring thin a. Tih palh hi a nih ve rinawm a. Amarawh chu zu ruih avanga mi pawi va khawih ang hi an huat thla lo awm thin a, heng hi chu thu dang lo ni ta se la. Ni e, vai ho te khuan ching lo se la, Mizoramah pawh an hlau thawng lutuk lo tur a nia. Tukinah te pawh khan lo awm se la, ngaihdam te dil se la. A, case te pawh a kal tur angin a kal ang a, tho va. Enge chutiang khatiang chu problem kan nei a, a motor problem emaw anmahni rawn tlan tlaivar a mut chhuak tawng khawng lo chhing sek palh pawh a ni thei a. Aw nichin a sawi ang khan an lo rui deuh pawh a ni thei a, a enga pawh kha ni sela, a sawi chiah thei tur hian anmahni hi tlan bo lo hian awm thin sela. Ni e, ni e, chulai kan zawh zui na chhan che chu kei pawhin han sawi tawi te han sawi belh lawk kan duh deuh a maw a. Kawng leh lamah chuan kan sawi tawh ang khan vai ramah kut an tuar nasa thin em em mai a. Kha vang khan an hlauthawng kha Mizoramah pawh khatiang tur a ngai khan an tlan chhe ta thin a, helaiah hi Awareness pek dan te pawh hi awm ta sela tih hi ka ril ka lo ngaihtuah deuh fo thin a kan society ah vai ho anga va sawi sak buai buai ang chi te driver te khatiang anga tih ang kha kan ching lo a ni tih hi an hriat hi a ngai khawp mai a tiraw umm ka ngaihtuahna a lo lian deuh a remchang kan chu a ni ngaithla tu te pawh Anmahni rilru chhiat leh an thil tih thin Ti ve tur ang khuan Mizo hi min ngai ni ber hian a lang a. Aw le ale ni e khalaia kha kan han sawi zui lawk a nia ngaithlatute pawhin eng nge in ngaihdan tih te comments lamah te pawhin rawn sawi theih chuan a lawmawm khawp ang a tichuan kha vanduaina tawk in neitute in luahtute thinlung takin kan tawrhpui tak meuh meuh a hun chep tak karah mipui hriat tura report felfai tha tak maia min pek avang pawhin kan lawm lutuk e aw. Awle awle, kei ni pawh kan lawm e. Khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel kan thlir leh kan ngaihthlak ho theih a ni a, kan channel min hlut saktu Zoram chhung leh pawna mipuite chungah lawmthu kan sawi nawn lo thei lo va, kan channel hi subscribe, like leh comments te min lo tihsak hram hram turin inkhawngaihna kan ngen nawn leh cheu a ni e.